erin chu lau anei ti hriat takin atlan chhia a thenom tein atlan lutin a thenom nu chuan alo huma riom lovin nakal chuak le ngala bus ticket la in asam rong a thlaka rai purangin a in lan bok midangin an hriat lo na na ti ani chuti lai chuan police motor ron thlengin ama zui tu te an ni a erin chuan a pasal zai tam lo ve tak le kuthlak ching tak Boston Police Detective atang lai mek Kevina atlan chiat san mek ani zin kong thui tak azo nu chuan North Carolina a kholian lo tak Southport khua a thlenga chuta chuan a in ngata a pasal chuan a chui zui reng boka beltur mumal nei talo chu tuipui kam lei hnuaya a zan khatna ariaka tuipui kama thingpui dor lunang reng taka chuan Katie anga insoin narua kan nei le nei lo vazotin anei tunu Ivan chuan an boi thin thu le midang lak bel chu poi ati lo thu soin anin ruaya chuti lai chuan a pasal Kevin chuan beidong lovin ala chui zui zel basa alon tur thalak a mufu ta ti chuan Katie po in khopon deuh taka in ram ang reng to tak lua tur mufu in an lua lum kha tani ang chuat po amoi to hle a afal deuh bok nen Kevin an kut athlak dan te mang phanin azan khatna chu amutui lutuk lo atuka chuan dora kalin meichano pang Lexi alo oma chauka chuat rong nei pa aron luta ti fel ngai ang te anti fela rong sample po a hon ngal bok atuka chuan Katie na thona police ron lutin ama ron jong emoti in alo team le a ma se chun cho ei tum an lo ni sok in ho chu meicha pakhat va mu in a in alo bi na sa hle pui theina chaka na yem tia azo chuan a phuzok nge nge min thra thiam la kum tam tak chung then om ka nei ngai to lowa ti in a in soifia Katie chuan then om hnai vai ka nei lo ti in nei tu in a soi si a ati a khopui anga in nai chu ni love jo kania ti in hel ria tirna anaya Katie kania ti in a changa helai hmuna hian keima ang thawa om ini ka ringa hun re le ral muang hi anu mani tiro ti in ati ti du ve hle nia suang to na sorbing theina mun hi anu malom ti in a changa ikom thlang de mai khuan ka oma boina nei chu min hril ro ka mel le nang ai hian ka chakania ti in a fiam thu a anel om le a pasal chuan basa chuang tur athla ka mu fu to awangin bus station avakalin Atlanta atang hian khoilai nge akal thei ti in a zota counter thu chuan Atlanta atang chuan America khoi mun po kal thei lom ti na changa khoi mun ber nge apanang ti ring thiam talo Katie chu dora kal le in arong du athlan fel to thu avashila an cha anga tho chana aron thlen tur thu shilin aming le number amamo thu ashila aming Katie ani thu le number chu pelovin tho chana avalam le mai tur thu ashila dor nei tu po chuan Alex ani thu shilin a tho pui chu Roger ani thu ashil ngal boka anin dor zo Katie kal hnu chuan Roger chuan engtika tang khan nge rong kan zortel ti in an fiam zawa Alex chuan voina tangin ti in a chang ve mai boka Katie holam chu jo chuan ron nang ching le in hodu nang miang aron ti a thenom te in aruka bi tu khi kasim mangai ani ti in awanga dora kalna a Alexa fano Lexi in alemji apek thu shilina entira sanghat thlok lai le mani mo ati a Katie chuan nia choidana lom ti in a changa jo chuan ni moi takani thingkara ni eng ron lut te hi amoi sin ti in tong sang thiama chak thu te Italy rama zina chak thu te jo chuan a hril phei mal mola Katie chuan engtika emo chuan ilakal emang ti in anin thren le tari a Kevin chuan anu pui ala zong zel athalak mi sang entirin an hriat lo azot kuala Katie te thingpui dora chuan ru asura wangin bungro an sengluta na an tho mol pa chuan Ivan chuan tuna chuan Alex anu pui chanchin po i hreto ang chu tiro ti in azota Katie chuan a hriat lo hmel em awangin cancer wanga anu pui boral to thu le Alex po ril runa awanga adam zo lo trap thu a hrila Katie ho tur Alexan ron mu in arong cha athlen to thu a hrila primer alo cha tel thu hrilin rong hnoi ma in inoi don nia ti in a hrila ngai tu na chang po kalo hre hlei nem kalom lutuk ti in a changa Alex chuan motor chabi kan lallok ange kavatla angche ati a Katie chuan angai lo thu hrilin akal thei tur thu a hrila kuta han khai thlen thak zong azuam le talo deuh ani ang anin thla tange nge a
Katie in an thlenga Alexan in chung thlenga wada atum chu alo phal lo motor tang chuan tape sandpaper le adang dang a thei ngil rep chu ron phorin primary noi main inot donia ti dan tur chu hria ang ti in a kalsana a chuat chu rong a hnoya hun akala jonen po anin kom ngai to hle zana mutna chuan thil thlendan mangphanin mutfu lo chang anga hle a har zoka motor ron tlanin motor kongkhar in hongri in azuya Katie po in kongka kaltra sok sokin motor chu atlan vele maya a hlau luata a chuat rong hnoi alo ngai to lo Katie chhuat tum chu a in kota thir sakor alo in hunga le khathema thuziak alo in hnuchia bok Alex bula kalin hei hi ni zana ka in bula ironda em ti in azota mai thei ti in achanga Katie chuan kala thei lawang ati Alex chuan thilian tham tak po ani lo kha ka garage a om mai maya ke in nikal reng box sia ka khongai che alom ti in a hrila thillom om tak chu ania ma se zan laya ka ina ron kalin iron da ti in alung oi mel lutuk lo alak thei lo tur thu a hril non le Alex chuan ka va thiam lo thilian tham po ani si lowa ti in a changa Katie chuan ka dil lo che ka du lo ati le deuh maka chutia kalsan lai chuan Alex chuan mi in thil tha min ti sak chuan kalome anti mai thina ni ngai ala ti zui ta zela a thian nu thar jo bula chuan chutiang chanchin vel chu hrilin Alex alaka ba nei adu lo thu a hrila jo chuan thir sakor mai mai ni kha kal po ni hleilo ti a hrilin lak sak turin ange na atu ka chuan Katie chu Alex te dora kal la in ama a om dana wangin ngai damatila min the thiam ro ti lai chuan Alex chuan apoilo zot ma sa tur che kania lungai su athleng non to lawang ti in a chang ve deuh maka Lexi chuan Katie ron pomin zin veiwa kan ron lut boka Katie chuan ama hretu an om palang ti hlawin a fim khur hle Jos chu tol thlu in tuya atla apa in azuk chara ka tha alom ti in a kalsan tatteya Jos hian anu bora la tangin hlimli tak tak ala nei lo Katie ho tur chu Alex chuan afanu Lexi alo boipuya wangin lom thu a hrila thil thei ngilin neem ati lim takin athir sakor chu a khal hota a ho konga chuan Jo chuan ron avin thil har sa takani lo kha ti in a hrila Kevin chuan Katie in thlak dang lamdan ang berin a thlak a cheya tual thattu anga chuain a thlak police station tina a thon dar tarup mai Alex ta chung kwa chu luya kal tumin anin pu cha Katie chuan ron nangin Lexi chuan kalpui turin alo soma Alex chuan a kalve man lo ringin alo in tlarung dewa Lexi chuan kalve tura angin na sat ema wangin Katie po chuan a kalve tur thu asoya luya hun nuam takan hmanga Alex chuan thla alak sak zela Jo sero alo in siam che man zia Jo chuan sangha manin apa in thla alak sak avatum chuan alo suale daya Alex chuan hril hai takin khonge sangha kha ti in azota a hriat lo thu a changin tinge thla hi ilak renga ti in apa azota Alex chuan hriat rengnan mole ti in a changa Jo chuan thalak te loin hriat reng tum mai ro alo ti deuh muka Katie nen chuan Jo sung changan soi duna Lexi chuan anu a hriat chian man thu le Jo chu alano pan deuh thu hrilin Lexi chuan Jo saya ator thiam deuh thu a hrila an kut in nai tel chu Lexi chuan hnunglama tanga mu in thil a hrethiam ve to hle Katie chuan Jo chu ti pui atum viona in omzia a om hrilo Alex chuan Katie chu hriat chen le zol tumin I chanchi min han hril te atia Katie chuan zona inga lutuk ti in a changa Alex chuan kan dil chu deuh mai mole atia Katie chuan Alex chu zot le tin helaya salian ani le ni lo azota Alex chuan Wilmington a piang ani thu le helai hmuna hian atet line apa nen an kal thin thu asoya dora a tho pui chu apatea ani thu le an tet lai atang to a andor chu alo en kol thin to thu a hrila omhlen na atan po a yei lo thu le hetia an chen hlen tak thu a hrila Katie an vatla chu a in chunga Alex lu ve a phal to a chuat moi to tak chu Alex chuan arap chim ve le ta an noi dun na sa hle Kevin chuan anu pui thlak a entir ta zinga rin hlel pakhat anaya zona zobel tuma avakal chuan athil hriat zong a hril to thu le erin omna hriat lo thu pokin alo chang le a
Katie chuan Alex chu a hma zan lama an sanghaman a thar tema longlenga lui fan puya somin an kal duna Alex chuan a hmun ngai not ber pol ani thu hrilin Katie chuan anu pui nen an kal dun thina mi ti azotin hun kal zel hian a hnem che em ti in azo chun zuma Alex chuan atira chuan kan kal dun thin a zong zong hi ka kal du lawa ka hnung lama da in thei ngil vek ka tuma malam chau en ka tum thin ma se chu chuan min hnem em si lawa ti chuan ka ngai tu ta a kein ka hriat ranga ka thin lunga ka cham tir reng lo chuan tu in nge ti ang ti in nung lama da thata thei ngil dai chu a phu thlot lawalom mei chero pui takani a chu ka fa te po hian hria se ka du ama nge po in chu hria se ka du ti in a hrila nu le pachan han chan kop te po hi a hlim om changa tam khop mai ti in a hrila an noi du na vo in hetianga hun kan man dun hi kanu pui boral nu a ka hoi chua le na ma saberani ti in a hrila Katie chuan ni du om takani alo ti zawa ro surin aron nang chinga tom hul na zongin thingpui dora an tlan lu ta midang anom lem lo boka lam dunin an hlim hle Alex chuan an ko police ami a thian pa reta phone a bia in ruai turin angena aron hruaya Katie an thla masa a anin hosan hlei theilo anin fop zo motora avalut chu a thian pa engma soilo ngoi hle chu tongsu an tingota zana Alex chuan anu puin lekha anu chia Lex zitan pasal anei nia a chiar tur jo satan kumsom pariat atlin huna a chiar tur le graduation day a chiar tur te en kualin alung alen mel le Kevin po chuan thei angin a chui chun zom zela Katie in siam danglam dan le an thenom nu in apui dan te angai tu a lekha pakhat charin chu lekha chu a thenom nu bula keng phein hei hi kutchia kani a dot min hril tro kongka hongla soifel lok te angati a waran ron naila kongka chu ka hongang ti na changa Alex le Katie te po anin ngai to hle John nen in mu in Katie chuan hetiang hlimna hi anei lo na a rei to thu a hrila zana Alex nen in mu in mangai na an chen du na a thian paret mutura Alexa police station a akal chuan Katie thalak alo in tar kal mai a potthla a thian pa hna chuan in lama thil thei ngel anei thu le alet le vat tur thu hrilin akal sana Alex chuan thalak chu entirin hei hi enge omzia ti in azota a hriat lo thu in a changa tol thatu ti a in zia hi tunge I tha ti in azota Katie chuan arin ang engma thlen lo thu hrilin Alex chuan I hming hi erin mo ti azotin karing em che a ti in Katie chuan Alex ka in soifia thei ati po chuan Alex chuan kanuna kalu tir che a ka fa te po in an ring em che a engtin nge ka hril ta kang ti in a hril hai hle Katie chuan mei chamol tak mi patik lo tak nena in nei ti in hril ro ati a Alex chuan engtin nge chu karinang ti in azot le ngala min tinaring a sin ti in Katie chuan a changa Alex chuan engtin nge thu choi reng hi ka oi to ang I hming masa tak nial po ka hre lo ati a Katie chuan min ngai tam ro ati ra ka hril lo che a tuma ti na thi ka du lo nangma ngat phei chu ti a hril lom chung po in Alex chuan a ring lo laklo boxi a ikalangai reta na hriat chho ma in ikal bowangai ti in a kalsana lelama Kevin po buai hle an ho tu pa in a thalak thon chho chu enge omzia ti in azota tui bottle iken vezia khan enge om ti in azo chun zom hal tui ti in a changa an ho tu pa chuan lak sakin an hima tui ni lowin vodka ani ipets le silai da la suspend ini ti in a hrila Kevin chuan kaman chu angai lom ti in a hrila an ho tu pa chuan hetiang zong ni lovin daneng zat nge ipo chiat to inu puyani hi I a ti chu ka hria a I mol ti ka lo hretel lo ani ti in a thin rim hle Katie po a thei to pachakin atlan chia a atlu sual pal nge Katie in a pasal Kevin a atlan che san dan chu hetiang hi ani Kevin chuan a duat ve hle ma se zungol ve ani ba ka a huat thu a che em a ni kha chu Kevin an thi a hun saka zanria an kil dunin an eina a seng fel wine ala tel chu Kevin chuan kha ka du tok to in I hria mi ti in azota Katie chuan engtanga chang lovin aron thlit le a
Anu pa inkara hian khi a omna a rei to a Katie po hian chuasan atum jing hle Kevin a hlau wang chawina chuasan lo soidu inei chuan soiro ti in Kevin chuan a hrila Katie chuan engma soitur ka nei lo ti in a changa kala ka tang hian enge idu ti in a zota Katie chuan engma ka du lo tia a chan rol chuan no a beng dar popa no ke them a char zo coffee ka vasia mange ti a kalatum chu a hroka rekin kut a thlak tanta a Katie hlau thong chuan chemte la in khongai takin min khoi to su ati a ani tan chuan police pachal chu ne ngai na a ngang bok si lo olsam takin Kevin chuan a chemte lak sakin chuata anor beta min kalsan te hitum vela mo ti in are pet tareng mai chemte tla chu eng tin tin amo banin anaka avita atlan chu santa alo ni Katie chu atlan chezela a ina ho in a bungrua a pek mol lai chuan zo lo kalin thil omzi a zota Katie chuan ka kong olsam zok zo itum ti na ania ati chuan Katie chuan kong olsam a hi ka tan kong olsam ni in ngai mo ti in a zot let ti a zo chuan nangma ngai saktu an omasin ka ngai dana chuan omla eng thil po ni se ma chunla ka badu tak ti in a hrila Katie chuan zo nang po helai hian ni tang renga thil tha engma a om chuang lo ikal la hun ve to in ka hria ti in a hrila zo chuan nia ai ti ka lom kini ang hi chuan du thlan tur dang kan nei lo mai po a ti a hrilin du sakna hlan chungin a kal santa a Alex po a in ngai to buai hle Katie kal tur zuin longchol huna awanang chinga Alex chuan ngai dam dilin om turin a ngena Katie chuan min ronjong humayang ka kalangai ti na changa Alex chuan tudik min hril ro boina ine chuan ka thian pa red pa police ania kan pundon nia ti na thlema Katie chuan Alex i hrethiam lo ani ka pasal hi police lo mani chu wanga nia ka thlak te po khalai huna khana in tar thei ti in na hrila Alex chuan ka ngai poimo lo ka ti na tir to don lo che ti in na hrila Katie chuan ka boina a hian nang lei fa te ka hnuk lu thei lo chu ko ya po ni se aron kal zelang a be dong don lo ti in na changa Alex chuan min ngai thate ka mangai che a heta omla kabul tluka him hi ko vela mun dang I mulawang ti in a thlem non le a Katie chuan ka hlau emani ti in a changa Alex chuan ka hrialom ma se I hlau angai to lo ti a hril molin anin chel tange a Kevin chuan a puitu ni a arin hlelte in dapru in mana khan ron hril to tur chakani a mun him taka ka om to e ti a Katie message nut chia chu ngai thlu a aron call na number chin che in akal le ngal Alex le Katie ta chu an ti a Katie chuan a pasal nena anun hre om tak hrilin a hnuk ula Alex chuan tuna chuan I dam to alom kapula I om hi kalom lutuk engkim a thafek don ti in a hnema Kevin chuan eng tin amo hawa chui chuaka Alex te dora alut lol mai Alex zilo omin police ani thu a hrila Alex zila chuan khunge I uniform ti in a lo zota detective kania detective omzi hre ti in a zota a hriat lo thu in a changa Kevin chuan misual kaman thina henu hi I hrenga yem ti in Katie thalaka entira a mu ngai lo thu a hrila a chuak tur chu Alex nen anin toka la in hrengai hek lo le engma a thleng lo Independence Day lo min a khonotin hun an hmanga chuti kara chuan Kevin po in anupui Katie azong zel zana chuan halmoi hal turin Jos le Alex an kala meche pani in an nga ka Jo chu Katie te ina vakalin Katie chuan ngai dam lo tila Jo chuan heta a om ti zong in a changa Katie chuan mak ati hle Jo chuan tunge ka soi I hria ti in a changa Katie mu har zokin in hnoilama a chuk chu Kevin chuan hnunglama tangin isam itanelo ti in a lo zota Katie hoile chu in al hle mei ti in a fak chun zoma kalo me ti zong in a changa karon muta che ti in a hlim nge lungai ti a hria thei lutuk lo ka ngai lutuk che ati chun zoma Katie chuan heta ngei lo ti in a zota Kevin chuan thil soidun ka du'a engkim kan soidun thin kha ka ngai lutuk che ati le a Katie chuan soidu nila ti a changin atol hla hreta pona chhuapuin eng chungchang nge soidu ti in a zota lo ko to la ka du ati chuan ka ina ka omalom ti in a changa Kevin chuan helai hmuna hian mo sopa nen son mo ke angin a hrechiang lo che ke angin a mangai hek lo che ti in a hrila nia itidik mei thei kal to ro ti in a changa chu vele Kevin chuan a silai phorin ka ti tur min hril tur ani lo ti in a soya Katie chuan min tina renga ati chuan Kevin chuan ka hria lom ti in trap purin a changa Katie chuan tuna kal to ro ati a Kevin chuan thil iti sualani ti in a changa Katie chuan engma ti sual lo thuin a chang let ve bok Kevin po akal ve maya Katie a thu huai mai Katie in Alexa phone a tum lai chuan Kevin chuan pami tui al thei chuan a vel a lo phu mal lai a va mu a rang taka tlan chuakin Kevin a bula chuan ho ang min troi ho ro avati a hlau tlon ani ber to mai fo a tum lai tak chuan tuya anam thla a halmoi siperin tuyal theiron manin akang tanta in chunga Alex ala om
Alex po in anom na hmun atangin anin kang ava hmu a Katie in Lexi au vak lai chuan Kevin chuan hnung lam atangin a ron rek a Alex po rang taka tlan ho in chunga Lexi om chu apan hala Kevin le Katie po anin sual boi hle Alex chuan Lexi pom chuakin Katie au thawm a hria a in chunga tanga mei ron al chuak chuan ron urin a let thlat topa Lexi chu zuan thlak tirin Kevin po in Katie ka atuma a thei ang anga in dangin Kevin a zurui to chuan ka hlum mai atum lo thi chil atum ani ber Katie chuan eng tin tinamo silai chu Kevin a zona tinin a kap ta pop mai ka po chon lovin a boral ngal anin kang bang seng hoin Alex anu puin a fa titana lekha azia chu alo him lawa Jos chu tap fein kan in aum to lo ati a apa chuan ka hria lom ma se kan siam tha anga ama aya thazokin kan sa thadona lom ti in nema Jos chuan anu angai thu soin Alex chuan kepon ka ngai lutuk ka ngai reng dona lom ti in an trap tuna Katie le Jo te chu in mu in Katie chuan ikal tak tak to dona mo ti in zota Jo chuan nia kakal anga in a hun to ti in a changa Katie chuan hun inei phot chuan min ron bethin don nia ti in a hrila Jo chuan Katie thil min tiam te thla tam tak in la anga ani lo chuan in chhir palang ti in a hrila Katie chuan atan thian that tak ani awangin lom thu a hrila Jo chuan I phu lom Katie helai hmuna om reng tura khuanu duan sa ini ti in a hrila Alex chuan Katie nena le khathon pe in a koma chuan ama tan ti ein ziaka anu pui boral to in akop pui tura ton huna a pek tura ati ani Katie in lekha thon chu achiara kapasalin amangai tan hele kha hi ichiar chuan kapasalin in chirna le hlo thonna nei ho lovin amangai che ani nge yanga chuti ni lo se hele kha hi apedon si lo che a athinlunga itlak nat ang bokin ithinlunga atlak nat ka be sei thilpoi mo tak I hriat ka du awangin hele kha hi kalo hnut chia che ani nang atong che hi kaloma mu che ka chak le a engtina mo chuan ka mu bok tho che in ke in thria ti chuan Jos nen an thalak dun na in jeptelin an en chuan a mu fo to Jo kha alo ni ka pasal le du em ka fa te ti lawa chuan nang hi ka tan mi poimo ber ini a ke chu ko om to lawa tuna chuan ita an ni to I en kol thatle an nga yania an hlimna siam sakla an tra changin kuala an tan om rengla kong dik ko mu zelang che hele kha ka zia ya ka ngai to che hian be seina min siama Alexian kumno pang taka om reng le mangai na diknom zia hriat fia thei ka be seya Jos po in sanghaman puitur anei le to ka be sei Lexi po in pasal anei huna en kol tu tur anei ka be sei bokani engtika emo ka chung kwa hi an kim le ang ti ka be sei tlata chung zong ba ka chuan injinga engtinamo ka om ve ani ti le ron mu reng thei chu be sei na hi ka nei tlat ani